Nitin chaw ngaithlatute chibai u le, kan thupui atan chuan Tanpuitu Pathian tih a ni ang. Psalm number sawmkuana chang 14 Zingah chuan i ngil neihna in mi ti tlai ang che, ka dam chhung zawng zawng hian kan hlima kan lawm theihna turin. Rilru lam zirmi psychologist Mac Jay-i chuan, Mihringte hian kan hmalam hun hi kan la hmelhriat ngai loh thil te kan ngaihtuah leh hmachhawn dan ang thovin kan thlir vek a ni, a ti a. Engvangin nge ni ang aw? A chhan tam tak awm thei zinga pakhat chu hriatthiam theihna kan la nei lo a ni ber a. Midangte rilru kan hrethiam phak la ngai lova, kan hmelhriat ngai loh te nen phei chuan inlainat a han inhriatthiam viau ngaihna chu a awm bik lo ve bawk a ni. Thil nih dan tur reng pawh a ni. Kan hriat ngai loh te han hmangaih a, an chunga duhsakna hrang hrang han lantir ringawt chu a harsa ngei ngei tur a ni. Kan hma hun, kan la hriat ngai loh pawh chu a danglam bik chu a awm lo ve. Chutiang vel buaipuia hmanhlel taka hna thawh lai chuan Jay-i chuan rawl lai nun hmang mek tha lai eng emaw zat chu kai hruaiin an hma hun chu an thlir lawk a, hma hun tha zawk an neih theihna turin a tanpui thin a. Engtik emaw niah chuan eng emaw tu emaw pakhat hlawhtling tak an nih theih dan tur kawng te pawh a zawnpui thin bawk. An thinlungin a thlak hlelh leh zawn an nih chak leh beisei ang tak ni chhuak a, an suangtuahna khawvela tlang sang ber an lawn chhuah theihna tura hma lam pan chawl ngai lo turin leh taimak chhuah hram hram thei turin a buatsaih thin a ni. Samsung kuana kan en chuan kan tun hun chauh a lungawi mai lo turin leh Kan dam chhung nei tur zawng zawng zawk te chu thlir zawk thin turin min ti a. Pathian chu hna pein kan dam chhung ni te chhiar dan min zirtirtu atan a hmang a, ama zara finna thinlung chhar chhuak a, nun dan dik leh tha zawk zel hlawh chhuak thei turin min duhsak a ni. He leia kan nun leh damchen tur te chu engmah lova ral leh mai thei a ni tih hriatthiamna hian Pathian a innghat lo thei lovah min siam thar leh thin bawk a, kan mamawh a ni satliah lo, a tel lovin engmah kan ni zo lo tak zet zawk a ni. He leia kan cham chhunga lungawina leh hlimna te chang ve thin turin Pathian tanpuina kan mamawh ngei ngei a, vawi khat eng emaw hun lai atan chauh ni lovin kan dam chhung ni zawng zawng a nui thei tur phei chuan Pathian tel lo chuan theihna kan nei lo. Pathian chu bel tlat ila, tun hun atan chauh ni lovin kan hma hun lo la awm tur zawng zawng pawh ngaihtuah tel kan mamawh a, chu theihna chu Pathianin a nei a ni. Hun leh remchang kan hmuh leh pek kan nih ang zela a rawngbâwl ve tur pawhin Pathian bawk chu kan tana ṭanpui vartu hnai reng awm chhun a lo ni leh zel a. Kan chhungrilin a duh, kan kut hnathawh zawng zawng te nena hre zo vek tu, tun aṭanga kan hma hun chatuan thleng atan pawha min ṭanpui theitu tur Pathian chauh hi a ni zel ang. Ngaihtuah zui atan, Engtin nge i hma hun thlir lawk thiamna leh inbuatsaihna tha chu i lo neih thar ve thei ang? I nun ngei kha nun duhawm zawk nih tir a, chutiang taka lan chhuah tir chuan engtin nge midangte tan malsawmna i nih ve zel dawn le? Pathian chu tun atang khan engchina i tana tanpui vartu hnai reng atan nge i beisei ve dawn le? I lo tawngtai ang u. Ka pa duh tak, nun min pek avangin ka lawm a. Ka hun zawng zawngah hian lawm chunga chibai buk ve thei tur chein min khawngaih ang che. Ka va han ni hlawh tak em, he leia ka dam chhung hun te hi lo tawpin nangmah nena kan len dunna khawvel ngei pawh hi lo chhuahsan mah ila, hun tawp ve tawh ngai lohna hmunah chatuan atana i kianga la awm zel tur ka nih avang hian ka lungawi a ni. Min ti chak la, midangte pawh nangmahah chuan tanpui ve thei zel turin min hruai zel ang che. Amen.